like those people in the Texas Chainsaw Massacre. Nah, this ain't Texas. Ramhnuai rampalele nga hian meiche pakhat thisen kai hnuang mai hi chawle mang ang ti hriat tak hian arun langa lawane ni ti hriat tak chuan run tlan chhe in a kepen tin mai chu a sak to viawani ti po a hriat theya ma se chu Ramhnuai tanga him taka chua tumna chuan chakna chu pe in alatlan lui hram hramani chuti rualin amarun umzi tu palian le bumro chakzet mai adam kol Crusher ti hiala a hming le man phua chuan arun nei sot viau maya a hmel te la chu Ramhnuai hmelan soi ang mai chuan a chia in a rap em maya chunu malama chuan Crusher chuan lotlan khalin a hmaya tak chuan a kut lian le hrol zet mai chuan a lo hup saka du to ka hampuar kan met ke ang mai hian aluru chu ne so zet mai chuan lo me sakin chunu chu a thizui ta ni dimna le leina na tel hau lo chuan an chen na Ramhnuai in pakhata chuan a hnu kho ta ni in chung lama chuan Crusher u nau pa a u chuan TV hi lo thlirin thil dang lam engma thleng lo ang mai chuan thlamwang ti hriat tak hian thu thlenga hian alo thu der maya Crusher chuan an mi ti hlum ruang chu pon lama chuan alo chandara a u zok la chuan an mi man an ngai sak lai video chu alo na thlir zui khongai na ti tong kam thumal hi an hriat ve lo mel khop mai chu Ramhnuai in re taka chuan an Mihring sa chan thom chuan chu Ramhnuai chu aluan ni ber mai a ula chuan Mihring sa chu purun nen chuan lo kan polin ten na tel mi lo chuan alo eya u naw rap thak tak zong an ni ngei mai asin churun in thlakin motor pakhata hian kidnapper ho hian mi ho satak mai fanu pakhathi lo manin an motor hnunga chuan an lo khunga a kidnap tu te zinga hian sara le akazen pakhat po chu tui lo zet mai hian an lo tel ve a gas station a petrol an thun lai chuan sare ka zen chuan a thian te chu phatsana tlan chiat san dei mai chu atuma ma se sarai chu a kal san thei si lo chutia gas station a an om lai chuan serifi rong kalin an hlau thong tlang hle maya an zinga pakhat phei chuan thil engpo thleng se man thei mai turin a pistol chu alo phorsa diam boka eng em thleng lo chuan chu gas station mun chu an chu san thei hrama chuti Ramhnuai konga an tlan mek lai chuan sazuk hi konga chuan arun lang thut maya an motor chu an che sual pha a an zinga motor khal tupa chu a van doi pal tatlat mai sazuk ki chuan a pum tak mai chu alo thil hi alo niya an sazuk sut la chu alo la thilo chu ni in chhuat tum chuan atal chim maya chu thil chuan kidnapper pa pum chu ati nan zual pha sau mai si ana ti lutuk chuan chu sazuk chu a kap hlum ringut maya chuti rualin anai ro chu a chok lo khop mai a thian pa pakhat chu rong kal na in ana tu rem chu mu thei lovin a silai ken lai chuan a rong kap hlum ta ni an tum dan le an ruap man dan chuan angkal thei don ta hau lo mai an motor la chu tlan thei chi zia zang ani to boxi lo an duwe mo an du lawe mo an me chekit nap nu te nen chuan ke ang kal mai chu atul don ani chutia ril ru insul treu le thuin mulo takan om lai chuan motor pakhat hi an lampang pan chuan arun tlan hlau maya chu motor khal tu po chuan an din mun that lo zia chu arun mu chuan puitum chuan arun dinga kidnapper silai keng tupa chu hlau thon na le thil thalo zok an chunga a thleng mayang ti hlau thona chuan run tuamin motor khal tupa chu arun kap ringot maya Ramhnuai re ti taka silai han puak ri chu ring thadu der takani motor khal tupa chu ka hlum tum chuan kidnapper pa chuan arun pan phaya ma se sarai ka zen chuan lo dang betin chutia in chei boi lai chuan motor khal tupa chu theilo chuan Ramhnuai lama chuan a motor chuan atlan che zui ta ni chutian boi lai vel chu an mani lo thlir reng tu an om ti reng chu an hreder si lo Crusher u chuan uluk takin alo thli thlai reng hi alo niya in lama chuan letin Mihring pel tur an nei thu chu
a una pa chu va hrilin an phur dun hle meya an Mihring sa ei tur tui hnai tak takin alo pan mek ani ti an hriat chuan phur tak chuan an mani pel tur chuan anin ruam man duna motor khaltupa an ka tak po chuan a hliam chu tur lovin a motora chuan alo thia chu thil chu putar pakhat chuan lo hmu in rang tak chuan sheriff chu a hril ngala heti lai hian radio lama po chuan mi kidnap tu te chu manan lani lo wangin film khur tur chuan an lo in cha mek boka boina chuan zual lampang chu alapan don chawani melani sheriff po chuan truck driver Ṭhin a hmun chu ron thlengin uluk tak chuan thil dan te chu a enfia thil dan chu a chingchi ve don ria wa hria in backup chu a kova chuti rualin ama mala tur chuan a chezui ngala heti lai hian nula kidnap tu te po chuan ang kidnap chu Ramhnuaia chuan an local puya sarai ka zen chuan an mi man chu ka in khua mu that theilo wang chuan atlu le thina chu thil chu silai keng tu pa khan aning ta deuh ni turani sarai ka zen pa chu ka chu tum tamaya ma se chu tia ka tum lai tak chuan silai pakhat hi rom puak thuain sarai ka zen ka tum tu pa kidnapper pa chu leya chuan atlu hlom tol maya crusher u nau pa chu silai nen chuan a rong kal chuaka sarai chuan do chu lo soin a ka hlum tak pa chuan ti lui na in a hroi lui thu chu lo hrila crusher u nau pa klai ta chu min tum viau ma se an thu chuan a min thei meu lovani chutiang kidnap nu asimal pui vel klai tan an thai lai chuan jo sa chuan pui tum chuan alo kal hnai thoya ma se klai ta chuan na zet mai chuan aluwa chuan lo khon sakin angoi chiang khop mai klai ta chuan sarai le jo sa te chu accident thlen hmuna khan a hroi pheya chutian motor lama a hroi le ta ka chuan angai na chu an hrelo hle maya heti la hian an kidnap nu asi chu ama chuan an kalsana chutia ma che omlai chuan crusher kha rung kalin asi chu arun mana crusher chuan asi luwa chuan han tum sak zotin ni khor helo chuan a omji ngala crusher chuan Ramhnuaia an chen na lama chuan a hruai zui ta ni klai ta chuan josa chu ti lui na chuan sajuk lu chu tan tira josa po chuan du thlan tur dang nei hek lo le klai ta tiang ngei chuan sajuk lu chu atan saka josa chuan asadang te chuan du donim ti chuan a zota klai ta chuan deu so takin ramsa an ei ngai lo ti chuan a lo changa ani na dik taka chuan hring ei ani jok ma ome crusher chuan asi chu an ina chuan lo hruai lutin tuya chuan alo chia thidang nia hriata wang chuan a kalsana chuti rolin crusher in chunga tanga a chu vele chuan asi chu tlan chu tum chuan an tala ma se phorbe tlatani wang chuan atluk sual pha a heti la hian klaitale ami man pahni te po chuan chu Ramhnuaia an in chu an lo thleng ve chi boka palian le mel rap om zet mai crusheran alo en rengani ti an va hmu chuan an hlau dun hle maya klaitala chuan ngei om zet mai hian alo nui song mai boka sheriff po chuan motor accident na hmun chu lo va thlengin sajuk lu lo in tan le achunga mi pakhat ruang lo om chu ava hmuwa thil a hriat thiam phak bak thil a thlengani ti chu a hei ho lawang le Ramhnuaia lama thisen farzel chu chuin ala hriat ngai lo Ramhnuaia lama chuan a in chui lut ve tan ta ni Ramhnuaia lama ina ve thung chuan sarai chuan tlaita nge na chuan chhuwa tur chuan alo nge na poisa tam taka pek thei tur thu te chu hrila ma se tlaita chuan chung thila soi te chu a beng ver zong an ni ve tlat lo tlaita chuan thei tui hi rom pe in sarai chuan mel hriat lo hne na tanga thil pek a don ngai lo thu chuan lo changa tlaita chuan ngei dam dil ni om tak hian a kut chu avabana sarai po chuan a thil tuma chuan ma son zel nia ngain tlaita kut chu lo banin alo chibeya ma se tlaita ril ru chu alo reng lo tlaita chuan a kut chu na zeta potin alu chu do kana chuan a to tir ta throi maya an nar tang chuan thisen chu aron chuak zoi maya sarai chuan tha tum tak chu ni se tlaita khan Ramhnuaia khan a that dei tong ti chu a ring le tu nuwa a thil in tura pek po chu tur ni lovin thil pa ngai ni chuan anga ya chu wang chuan tim na tel mi lo chuan ai in ta bor mai ani tlaitala chuan uluk zet mai chuan a thil in lai chu alo ena a thil in tur chu arin ange chuan
tur chu alo ni hau lova ma se mut chuan a chu lo telin rei lawa chuan sarai chu amu hil ta ni chutia mut thil hnu chuan klai ta chu an mi man a si lampang chu vapan le in alu khu na te chu a hun saka crusher chuan josa chu na zet mai hian kut chu lo thlakin ni ko hrelawa josa chu phor be tur chuan alo hnu khroi khroi maya klai tala chuan sarai chu lo phel ruakin ran tal tur an song bol ang mai chuan thil hrui chuan a khai ka nga chung thil thleng zong zong chu video camera a lo recordin chu tianga mi ngai sak vel chu nuama ti zong tak mai chu nia klai ta chuan josam phor be chu ngai sa in ami pat na man ruwa te chu a chemte te chuan a zai saka an phor be a si chuan eng tin tin emo an phor na hrui chu lo ti chatin chulai hmun atang chuan atlan chuak don nge midang te chu puidon ti chuan a han in ngai tuwa midang te puidu na chu nei lian zokin chau kalama silayan da chu mu in ala a josa an phor na room lama chuan akal pheya room chunga chuan glai ta chuan josa chu mei te chuan alo hliawa na chu lo tortirin chu tianga mi ti vel chu nuama ti zong tak mei chu ania a si chu room chunga chuan ron lutin a silai chuan crusher chu aron kapa glai ta po chu hnung lama chuan tol hnungin aka tak tak ngam chu aring chi lawa ma se chu tia unau pa aron ka le ta ka chuan akap tak tak du don ani ti hre in a thuang chuan a ta zoka a si chuan jo sam phor na chu phel tira klai ta chu kut korbun tirin kongpui lama hroi turan du wang chuan anun na chu an la zo sak hramani sarai po chu alo la thilawa akorte chu hak tirin klai ta chu churam hnuai tanga hroi chuak tur chuan ti in chulai hmun atang chuan anin zui chuak ta ni hliamna tak tak turan ni pia lama an chau tlang hle maya kalpo chu angkal hlei thei meu lawani chu hun chu klai chuan rem changa la in josa chu akut kolbun chuan angonga chuan areka silai keng tu ber a sila chu hlauna chuan ron manin a silai chu akap ngam ta hau lo maya klai ta chuan akap ngam lawani ti hre in josa chu aring ru chu ati tlia saka sarai chuan klai ta chu kap tur chuan tima se a si chuan akap ngam tlat lo sarai chuan a silai ken lai chu chu sakin akap let top maya asin klai ta ka vat lo awangin josa thi wang chuan sarai chu a thin rim hle maya sarai chuan a si chu ka chuan a vo zui le tamaya a si din mun chu a thalo chun zom zelani chutia thil thalo zo a thlen le ma chuan sarai chu a hnung lampang atang chuan mit mu pong por khop chuan serifian rong kapa khatia silai kap thoma hriat khan a thom hriat na lampang pan chuan a rong kalvat hi alo nia serif chuan a si hna chuan thil dan te chu zotin Ramhnuaia ina chuan hruai tur chuan atia inan va thlen chuan misual crusher chu mu tu reng reng alo lawa chu chuan a thin lunga chuan hlona ron siam tharin hlona men lo chuan a hlau le tamaya chulai hmun atang chuan tlan chiat chu tuma serif chuan tlan chiat chu lo phal si lova investigation anei chung chu in chung lama lo ri tura ti in handcuff chuan a hlinga chutia serifin in le chevel a en kul lai chuan crusher kha anung lampang atang chuan rong kalin serifin a hmu hma le eng tin ma ati hma chuan serif palu chu ron met ke in a ruang chu a chan som zui nga la a si chuan crusher an police pa thatani ti a hriat ve le chuan a kutan phorna handcuff chu phel tumin a bei nga la chuata thi sem kai chu a kuta chuan tat nalin kut kol chu a phel thei hlau maya jem lian zet mai chu la in chulai hmun atang chuan tlan chua chu tuma chutia tlan chua tum lai tak chuan klai ta chu silai nen chuan in chunga chuan ron lutin silai chung ka chu tuma ma se a si chu alo rang zok tlat mai klai ta luwa tak chuan a chem ken lian le hrol zet mai chuan an sa chor maya klai ta chu silai keng zok mani se a chem man lo chiang khop mai misual torot hring ek klai ta chuan a hring nun man top ni chu a tong ve ta ni chutia unau pa au thoma hriat chuan crusher chu in chung lama chuan aron tlan luta a si chu tha tum chuan aron pana ma se a si chuan a silai ken chuan alo kap le top maya ti chuan Ramhnuaia lama chuan atlan che zui ta ni crusher po chuan liamna tak tur chung chuan a si chu Ramhnuaia lama chuan a zui ve le nga la engemaw chen atlan le hnu chuan hlandeuh taka police motor kongpuia lo ding hi ava hmuwa
chu chuan huai sen na chu petharin tlan zel to lo chuan crashera alama lo kalmek chu alo machona police ne na ka in pek mai in ka that don che ni ti chuan a si chuan crashera chu lo chole ta ma se crashera chuan ron pan ta mai lo chuan ramhnoi pilril lama chuan a pilbo ta zoka a topa chuan a si po chu zalenin a him ve ta ni zan lama chuan police ho chuan crashera te che ne in chu an hual thut maya crashera ro man tur alo om hau lo an thilwa mu chuan police officer ho chu a thong hle ni a unau pa thito ma se tol that tu ber crashera chu ala dam miau sia khang in tha na te kha chu abul tran na chau ala ni melani